ole tuna chuan MPSC question pakhat kan chawk chin dawna heti ang hi a chhuak duh em a takin lo ngai tuila method 1 le 2 awma chawdan chi ni awm tin a ni chu ama sa in heti hian lo chawkila A le B te ratio hi 2:5 ania chuanin cheng zali som hne hin share an nei ve tin a ni an share nei kha a ratio chu 2:5 ania chumi chu a number tik takin kan chung chhuak dawn tin a ni chuan an ratio te hi masa in kan be langa 2 le 5 chu 7 chuanin A chu 2 tin a nia B chu 5 tin a chuanin B share min chaw wangin B zawk chu 5 hnuaia an ratio te bel chu a total 420 in kan multiply anga kan chawk tiang 300 B chuanin 300 te share tin a nia chuanin A share kan zawn ve du chuanin 6 2 or 12 A chuanin za som hne share a B chuanin za thuma share tin a hei hi chawk te lang 2:5 che hi a rawn chhuak liang chuan a method 2 a ve thung chuan A hi 2x ni se B hi 5x ni se chuan hmami angin kan bel ve le thawang 2x le 5x belin 420 kan tuk tiranga chuanin 7x alo nianga chuan x chu x chuan 60 lo tluk ta chuanin x hi heta an value a kan dah le tang A chu 2x kan tia 2 le x aya 60 120 chuanin B share chu 5x 2 into x chu 60 nia sorry B chu 5x x aya 60 300 chuan question number 6 a chuan in a mixture of 20 liters the ratio of milk and water is 5:2. Another 2 liters of water is added to the mixture. Find the ratio of milk and water in the new mixture. MPSC 2015 assistant chuak to ani a amasa in number 5 a kan chaw ang thawin chaw tur ania kha ni khana danglam te chiam lowa 2 liters som ni pariat oma milk le water te ratio kha 5:2 tina ni meya chuan khami te ratio an share ang ve kha kan zong ma sanga chumi to ta tuya zo khan tuya liter ni kan belanga chuanin an ratio chu aron chhuak to mai to ni ama saberim milk and water te wangin milk and water hi ten ziak taila chu 5:2 nia mi te pahnih ratio te hi bel leila hei hi lo ni ta ni
chuanin mi lemaw water emaw kan duh zawk zawk kan zawng thei a mil tam zawng hi zawng dawn te ila masa in mil chu 5 total chuan liter sawmhnih pariat a total ne hai kan multiply le kan chawk te anga 7 4 r 28 ania 5 4 20 chuanin bawng hnute chu liter sawmhnih a awm tina ania chuanin a bak zawng chu tui awm zat chu sawmhnih pariat atangin 20 hi paila 8 liters alo chawk ta ni chuanin liter hnih hi tuiah bel le te ila 8 plus 2 chu 10 liters alo ni ta ni chuanin a question in a min zawh new ratio mil and water chu mil chu 20 nia ratio 10 chu 2 in divide ve veila 10 in divide pawh nila pawilo a 2 in divide ila hi 10 2 10 1 and new mixture chu 2:1 te na ni hi zawng kha ni